Thu Thar Thlirna episode nena kan lo lom le veka chu Trumpan hmasaber tur chu US President Donald Trump chuan Russia President Vladimir Putin nena Hungary ram khopui Budapest hmeichhe inhmuh an tum chu an thulh ti asoi Trump soidan chuan Russia le Ukraine indo tihtawp na tur soidun tura Putin nena inhmuh tura an lo soito chu hun kho ral mai tur chuan adu le lo ni in asoya Russia hian ramria tharum thona an la chul sandu lo wangin Trump hian Russia nena in biak na nei hi tu lowin areta ani Trump le Putin te anin mu le tumna a om wang hian ram hroi tu pahni te anin mu ma in an ram hroi tu pahni dang US Secretary of State Marco Rubio le Russia Foreign Minister Sergei Lavrov te chu tunkar chung hian in mu phot tur ro manania chu po chu Rubio le Sergei Lavrov te hi biak lat na manga anin biak awangin hmeichhe inhmuh kher hingai loin in biak na thatak kan nei an ti ani Trump le Putin te inhmuh tumna Hungary ram hi an ram Prime Minister po khanin hetiar US le Russia President ve te an rama in biak na nei tura an in duang kha alo hriatin in buat chaina po kan kalpui ngal ti te po lo soya amero chu tia Trumpan Thu Thar ron nei le ta ka chuan an in buat chaina te po chu a thlon ri don ni te poin alo langa etiang boruak ka kalmek lai hian Russia sarkar tu puang tu Dmitry Peskov chuan Russia chuan Ukraine an do tira tanga an tan na ngaya an la tang reng ti asoin nona hei hian Ukraine ram ri chunga Russia ina ram an balu to te tanga inson chu tumna an nei lem lo nia ngai thei ania European Union te point October ni somni pakhat tholeni khan thu chu siamin Russia le Ukraine in do ti top na tura in biak na nei ani don chuan tuna Russia ina Ukraine ram an lak sakte tanga anin son chu vek anga yang ti in tan mun anon khove boka Ukraine President Volodymyr Zelensky point ramri in chu na chu chinfel masak phot angaya ma se chu Russia lam chuan soi ho na nei du lawin apum pel na turin an theina kong zong an dap tung ani ati ani Russia President Vladimir Putin hianin US President Donald Trump pakabiak lat na mangena bia chu cholkar masalama khanania chumi anin biak zo chun Donald Trump pakan tu chua siamin Russia President Vladimir Putin nen hmeichhe in biak na kan nei thoi dona cholkar ni chungin kan neyang ti in soya amero chu hetianga Thu Thar Trump mewina nei le ta kha chuan Putin hi biaka thil soipui omri lowin angai ni te poina langa thil lo lang cheng deuh chu helai a hian Russia ina Ukraine nena anin dawa hian Ukraine ram chung engoma zat hi Russia sipai te hian an luwa to tin chung te chu Ukraine hian Russia laka in biak na an nei ni point khang Russia ina an ram ron chu sakto te kha lak let le vek Ukraine lamin an duwa chu an tan chana nia tin European Union point chu an du puyani amero chu Russia lam hian chu tiang ang Russia ina Ukraine ram chunga an valua to te kha chu pek let an du bik si lawa hetiang hian anin ram lo na bulpui pernia lang ta chu Russia ina Ukraine ram chung an ram ni ve thowa an nu ngai tak hetia indowa an chu tak te kha pek let an phal box si lawa hetiang boina hi hetiang ang ani ta ka wang chuan in ram na han soi viau don po ni sela Ukraine in kan pe phal anti box si lawa Russia in kan hlan le tang anti phal box si lawa in ram na soi hi thil all ai lo tak te pon nianga chung boruak te chu Trump hin a hret chin em awangin atong kama tak po he indona hian ngani an ramri in chu te chu chinfel ani lo chuan in biak na han nei po ka in a hret alo ni te point alo langani panina chun US President Donald Trump on October ni somni pakhat thole nia Putin nena in biak na nei antum athul le ti aswetanga dar khar khatnu vela Russia chuan drone le missile mangin Ukraine ko puithen khatan kapa mi porokin nunnan chana nunna chanjinga hin no pang panian tel ni in Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan soya mi somni pakhatin hliam an tur bokani hetianga Russia in Ukraine an bele ta ka wang hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Russia chuan indola chhunzawm zelah remna kongzon andu lo ti hi anon nem nget chiang hle ani ti in Russia ina Ukraine an be chungchang hi asoya October ni somni pakhat thole ni ve khan Ukraine sipaite chuan Russia ina chemical siam chuna mun puyan nei Brians ramri naya chu UK in
an pek storm shadow missile mangin an kapa hian waka hmun hi selai zen te rocket le pok thei thil dangatana man tur siam chona hmun pui ani baka missile man rop mamo te po helai hmun atang hin an siam chok thina Russia lam chuan khotlang ram te chu Ukraine hena missile kapla thei chi peto lo turin an lo vo ve mek boka Ukraine na etia Russia chemical siam chona hmun pui brains ramri naya an ka chiat chungchanga hian Russia lam chuan thu cho engman nei lo ve thungani he UK siam storm shadow missile anti Ukraine an man hi indo thlo theina tanga ka chua chi nia KM zani somnga hla kap theinia he missile hian GPS neya wangin bel maradar taka abum theya ti chuan amala mahin camera aum boka chu chuan abitum tur kha chiang takin camera mangkhan a thawala loka atum avabitum takka chiang emin ka fu thei thin ani hetiang man rot thalutuk ral thum chaklutuk mai hi United Kingdom in Ukraine henan pekani ati chuan Ukraine hian Russia chemical siam chona mun pui ka nanan mangtani Russia le Ukraine te hian anin bei rang hian ral thuam siam chona mun te tuialhthei thlit fiu na mun te le kol pe tha siam chona mun te hi tun nai chawa anin be hi chona anin bitum sak fo tamaya achan po i ram pahni te hian sipai hanin ka bur ai khan an ram le e khatiang an thachak da nia lang kol pe tha siam chona mun te ral thuam siam chona mun te e tin tuialhthei thlit fiu na mun te khatiang ang chi mun poimo ang chi kha anin bitum sakta chu an thil tum bulpui bara langta chu an chakna nar an chakna thrui nei na khatiang ang kha wa in cha saka an mel mate ti thon op kha an tum dan adita in alo langani pathumna chuan indole politics lam regot kanon soi thina tun tum chu thosi chungchangi han soi ve donila Khawvel mar top lam vurbo na sadram tia soi Iceland-ah avoi khatna tan thosian hmuchhuak vetlat mea thil nung te chi zirchiang tu John Jald Sound chuan zan engam zat azir chianna anram Iceland-ah thosi an vetareng mai ti hmuchhuaka he thil hmuchu hi thosi chiang khatiang ang zirchiang mi ani wangin thil insect anti zirchi mi ani wangin zan tam tak anrama khan thosi nia hriata wangin avea te khan an zirchianga thosi man te chu laboratory an han en fia thosi ngei an lo ni ti an hmuchhuaka he thosi hmuchhu te hi thosi nu pani le apa pakhat an ni na soya heng thosi te hi classic khowota podam khachok thei chi an ni Iceland ram hi avo awangin thosi lo na ram an ni reng thina tin an ram ba ka hian Antarctica rama po hian avo thowa wangin thosi an theilo nia soi ania kumina hian in kumdangain Iceland hian boruak lum an ne chu hmeichhe a khan degree Celsius somni ai sangin aluma chu an ni som chhung a ole ngala kumdang zonga ka chuan Iceland hian in hmeichhe chhunga khwalum veu po hian degree Celsius an tlin ve po hian ni thumba ka dingai lawa amaro chu kubina chu ni som chuang lai ni som chung ani zokang chu degree Celsius somni kha an tling chho ve a kubina Iceland boruak lumber hun chu hmeichhe tho khana nia chu degree Celsius somni paruk le point paruk akai phave hiala zir tu thren khat chun hetia boruak lum Iceland in an ton ta ka wang hian thosi le thil siam dangte an rama an ron piang ve theita nia ngai te po an oma hemi wang hian Iceland a boruak i thosi an han pian ta ka chun global warming an ti Khawvel ina boruak lum ama chon me ka hian Iceland po atur turaman lo ni veta mani tia ngai the nia Iceland tun ma zonga thosi omlo nian riat mosquito free ram tia in soi thin khan thosi an local veta reng ani chu palina chuan US President Donald Trump chuan October ni somni pakhat tholeni khan India Prime Minister Narendra Modi chu Diwali chu bai buk pain biak lat na hangin abiak thu asoya chuta chuan Trumpan soidan chuan Modi chuan Russia tanga tuialhthei alei chu ati tlem tur thu le Russia le Ukraine indo tihtawp an du'a tuialhthei an leite an ti tlem to baka ti tlem chhunzawm zel an tum tin asoinon leni hemi US President Donald Trump hian tun tum mai ba ka hian karma salama khan India Prime Minister Narendra Modi chuan Russia tanga tuialhthei lei an lei mek thin chu ti to pan tum tin alo soi to boka hetia
Donald Trumpan India Prime Minister Narendra Modi nena anin biaka Russia atanga India tuialhthei lei ti tleman tum tian soinon le ta ka hian Trump hian do ta sui big do na mani chu ti tur ombea amero chu hetia Donald Trumpan India Prime Minister Narendra Modi a Diwali chi bayaron book thu hi India Prime Minister Narendra Modi po hian a phau lawa social media man thina ta po Trumpan en kanin biati kha atar langa chuta chuan Modi ve thung hi chuan Russia tanga India tuialhthei lei tihtawp tummo mo ti tleman tum thui ro chu social media lama chuan atar lang lo thung ani Donald Trump hian kan soitong khan kar masalama po khan hemi chungchang hi a soito wangin chanchinthar lakhom tu te ankom thinna India External Affairs Ministry thupuang tu khan zona donga chuta chuan India Prime Minister le US President Donald Trump pate hianin in biakna an nei a rei khatiang ang Russia tanga India tuialhthei lei tihtawp tumna ma ti tlem tumna an nei thu reng a hriat lo thu kha chorkar ma salama po khan a lo soi to boka amero chu hetia Donald Trump an soi thar le ta ka hian Modi hian wantlang mi puite hriat thei lo tur hian Trump ne na hian ni Russia tanga tuialhthei India in kan lei thin chu ti tlem kan lo tum nge ti lampang tong kam te hi a cheve ta mai mani chu ati angai tu thea amero chu India sarkar lam hi ro hi chon chu tiang ang thu chu emo in sei fian engma tun thleng hian an la nei ri lawa eng po chu ni sala hunin an la thrilanga la hriat thei tura ngai taila pangana chuan October ni somni pakhat thole ni khan Hamas te chuan Israel mitang an kol ruang pani Israel hne na an hlan let le ti hian Hamas te hian Israel hne na hian ruang som panga an hlan let to a ruang som pathum dang an la kolani chu US Vice President JD Vance chon October ni somni pakhat thole ni khan Israel atlo a October ni somni pani ni lai ni hian Jerusalem ma Israel sarkar roi tu te komna nia Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu atenu pa in JD Vance atenu pa hi chhun an lo kil pui boka ama ni che khan Steve Witkoff ale Jared Kushner US sarkar ai otopon Israel hi an lo thleng to boka Thu Thar Thlirna kata chon hetia US sarkar mi poi moten Israel an tlo tazut mai hi Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu kai roi sarkar ena mani loka Hamas te na inramna thuthlung an nei kha Hamas te hian an mitang kol ruang te atun thleng an la ron thon let kim lo wang hian Hamas te hi be chhunzawm Gaza boina siam chhunzawm le an tum ti thom te a oma wang le an mani sarkar how tu te ngei point Hamas te vauna na hetiang anga mitang ruang te ron thon let kim vat lo ani chuan he in be nei kan chhunzawm leang ti anga vauna Israel sarkar mi poi moten an sei awang hian US sarkar hian angai thu takin angai poi mo hle a chu wang chuan Israel sarkar roi tu te hi tharum thona chhunzawm lo tur le Hamas te nena in ka hai thuthlung an lo siam fel to kha zom ram tura va minan tum ni te po lang the ne chu wang chon khotlang lampang chanchinthar ziak tu te phei chon US sarkar hianin Israel sarkar roi tu te hi an min lo chuanin Israel hi chu engtik lai po Hamas te beitur in ring sareng an ni wangin indo na hian chhunzawm le mayang ti an hlau thonga chu wang chon Donald Trump hian amak pa Jared Kushner ale Middle East atana palaya ruat Steve Witkoff ate khan tir phata atuka a Vice President JD Vance Israel atir le ngal bokani tin an lo sei bokani hetiang ani mai ba ka hian US Secretary of State Marco Rubio point October ni somni pathum ni ngani hian Israel atlo dona ni cham don nge chungte ni wangchon khotlang lampang chanchinthar pong tu te soidan hian US sarkar hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le aknoya sarkar mi poi mo zong te hi Hamas te nena indo chhunzawm lo tura min nge hi andu manu chu ti po chu ngai dan om thei takani tin hetiang Israel le Hamas te inkara inrem na a om lo chuan Gaza ram chun boinan ma chon chhunzawm le don chu ni mai chung te ni wang chuan US President Donald Trump an in soi thei na ber indo kan ti to pe tia lo soi thin kha hetiang anga ti hlotlin an ni theina turin a sarkar mi poi mo tak mi poi mo top kan ti te kha Israel hina tir lut ta zoi mani Lebanon chanchinthar pong tu te soidanin Lebanon ram chim lama ain kana muna Israelin be puyan thlaka wangin mi pakhatin nunna chan ni nan soya helai ram hi Hezbollah helpol te omna muna nia nikum November thlatang khan Israel hian Lebanon chim lam hi be fawa Hezbollah helpol te tom khom na muna ni wangin
Hezbollah lampo hian helai Lebanon simlamatang hian Israel te hi an bei fo thina chungte ni wang chuan Israel po hian Gaza lama nol ta dewan yang Lebanon lama Hezbollah te an lo va bitum le ni chu hetiang ang boruak kalmek lai hian Lebanon lama chuanin Israel te na bei puan thlak awangin harsatna athleng ta tina ni chu porukna chuan October ni somni pakat thole ni khan Japan ram parliament in nia anram prime minister tharatana than Sanae Takaichi chu bukania ti chuan ama hi liberal democratic party roi tu nia he Japan ram parliament in ni in noile in sang zo ka khan vote manga bukania ti chuan achak ve ve awangin Japan ram chuan prime minister hmeichhe avoi khatna tan an nei ta Sanae Takaichi hi liberal democratic party roi tu hlun takania ma lama po khan prime minister candidate tan an party chunga khan an in zuar ve lopa amaro chu an tlin zo tak lo wangin prime minister em khan ni talawa amaro chu Japan ram politics an boy chho tak taka an prime minister Tunlai Khawvel khan September ni saria khan prime minister tanga banna athelu taka wangin prime minister thartur atan an mani party democratic party liberal democratic party akan prime minister tur thanna an han nei leta chu ta chuan ama a sigeru isabi a ne lo tu che Sanae Takaichi kha prime minister candidate tan an han thlang le a ti chuan party in han thlang fel ma sela parliament in pompuyang aya wangin party ina an thlan choringot kha tok lo chu wang chuan dimin October ni somni pakat thole ni khan Japan parliament na chuan prime minister thar hi han bukta hatling ta ni tin Japan rama hian kan ron soi to thina kan video ma salama po khan kan ron soi fo to thina anram economy te chem ema tin Japan ram politics din mun achian kon lo ema wang hian tuna hian Japan rama hian kumnga chungin prime minister pali an nei man to ni tun toma Japan ramina prime minister hmeichhe an han nei ta hi anram history a hmeichhe prime minister an nei hmasaber na ania thilchin chiatlak takta po ani ome heiba ka hian prime minister thar nita Sanae Takaichi hian finance minister tan hmeichhe tho satsuka katai ama aruat rin ania aruat ani chon Japanin hmeichhe finance minister an nei masakper tur ani ve bok don ani thamasa September ni sari atanga siguru isaba anna bana thelu awangkan Japan ramina prime minister tharatana an nei tura parliamenta ni confirmation mamo Sanae Takaichi hian engtin ngan ram economy chu aron siam thatanga anram in har satna to mek te hi engtin nge ron din chu puyang ti lo thira be sei tu tam takan oma ani na asoya chuan tuna chuan ma lak na masatura chuan ram economy siam thatanga ya tin foreign policy a chuan US president Donald Trump nena in thian thatanga ti te poina soya achan chu US president Donald Trump hian Japan laka po hian sumdon na kong achia ti sanwe thoba wangin US president Donald Trump nen in thian thatna siam fatangai ti te point asoya ni pasarina chun India rama kan lo lut le to donanga Bihar assembly inthlan tur boruak kan han thlir le zoi nga Bihar inthlan tur boruak kal zelah eptu tangrual congress Rashtriya Janata Dal le Communist Party of India te tangrual chuan candidate adin set thua nual dona assembly bill ria ta heng eptu pol te hian candidate sang nein anin beidon nia soinia Bihar inthlan tura hian congress hian in candidate somruk pakatan leanga RJD lam hian candidate ja somruk pathuman nei dona tin CPI in candidate pakwan neanga CPIM in candidate palian neanga CPI ML ten candidate somni an nei bok donani Rashtriya Janata Dal tu puang tu Rition Jai Tiwari chuan an party Rashtriya Janata Dal chu Bihar le an state then om baka chia inthlan an chu thina chu wang chuan state dang inthlan India chimlama te India laili lai te India khotlang lama te inthlan kan chu ve ngai lawa chu wang chuan hetia eptu tangrual pol anti mahagat bandan antia hei India bloka party sang in chun kom te kan Bihar bi ka hian an tangrual pol hi mahagat bandan antia chutan telpui congress le party dang zong te hian RJD chu Bihar party lienber khami an mani tangrual pol khan kan ni awangin min thathiam se chu wangin bial then kata RJD candidate dinna an tangrual pui congress mo CPI left party ten candidate an lo da ve te hi inhmuh dok se kan du ani ti na soya achan po RJD chu Bihara
eptu tangrual party zinga hina lian ber kan nia min thatiam tram ro setin thu chu ania amaro chu hetia RJD tu pong tu rition jai tiwaria tu soi hi Bihar Congress tu pong tu ve thung chon non chang letin Congress in candidate kan puang hmasabera tin Congress sian a hrimhrima tangrual pol kan nia wangin tangrual kan ni nakha kan da poimo bera chu wang chuan RJD le left party te chuan annuwa candidate an ron puang ve chawa tangrual kan nia kan tanrual puiten candidate kan lo da to na hi chuan candidate ron da lo se kan du tin aron chang let vele boka Congress roi tu le Rajasthan Chief Minister Lui Ashok Gehlota chu Congress party ina he Bihar inthlan an Congress party bial vongtu hemi observer atana an rotania ani hian October ni somni pani ni lai nia hian Bihara zinin mahagat bandana an tanrol puite inkara hetia in thret thiamlo na aom taka wang hian soifel puiturin RJD roi tu tejasi yada fapo patna chennai na akoma ani Gehlota hian in asoidan chuan tangrual zinga hian thiananga in beina chu thilpa ngai ni achan chu sit nga tanga sit somin karvela an mani tangrual polten candidate an lun set thuani point thil om lo pon ni lowa chan chu state lian in thlan reng a hian party sang tangrual te hian candidate an in chanbik lo wangin bial then khata chuan candidate in set thua hi a om fo thina chung chuan Bihar tangrual pol eptu tangrual pol mahagat bandan tangrual na hi ati chiat phak arin om lo ti in alo sei ve boka Ashok Gehlota le tejasi yada fate in biak na hian engen soitak ti ro chu hriat thei ni relawani eptu tangrual zinga mi Jharkhand Mukti Morcha te chuan Bihar hian bial ruka candidate ne event toma amai ro chu anin hnuk dok tavek thunga anni party hi Jharkhand lammi nima sela Bihar hian Bihar le Jharkhand ni tunma chun state khatani thina Bihar train Jharkhand state apianga chu wang chuan Jharkhand mi le sa santal te kan tiang chi le namdangang chi ka kha Bihar aina nombe tuk thoni chu wang chuan Jharkhand party lian tak sarkar na CM thinte JMM Jharkhand Mukti Morcha te na Bihar in thana po bial ru candidate ne event han be se ya khan an be se yang sit an chang talo nge ni anni party hian an tanrol pui party lian Congress le RJD te chuan an be se yang a sit an sem du lo ni in an so chu wang chuan an lung oi lo hian mahagat bandana an tanrol pui RJD le Congress te hen dem hle chu ta chuan an soidan chuan Jharkhand Mukti Morcha te chuan Bihara candidate ne an tum zong pon in hnuk dok veka chu wang chuan hetia eptu tangrual po mahagat bandana an tel chhunzawm zel tur le tur lo po an party ho tu luten an langai tu adon ni in an soya eptu tangrual hemi mahagat bandan chungchanga hian ama kan video pongon soito thina Bihar in thlanlom tura hian eptu tangrual te hi an tangrual thiam tok loem ni khi aomani all is not well and tia sapang chon chu thil zong hi atha ngani a thleng akal fu lutuk lawani tiang dewa soi the ni ome chu chanchinthar trend khata hina lo lang nol thina kan han soitel ve hrim ni sela ale lama chon sarkar na siam mek tu NDL atel BJP le Janata Dal United te hian problem har satna khatiang ang sit hanin chu chungchang akanan nei lem lawa achan po Bihar inthlan hian BJP te hin film khur em sarkar na siam mek tu annia pangin anni po tangrual pol thon nia chuta chon BJP election strategy hi tun nai chho Narendra Modi an sarkar lai puya sarkar an kai roya tanga an thlok khan that ji hi alang chiang le thina chuta chon seat in sema khan seat anin sem dan tura khan fel fight again anin chen fel thap mai nia chon hemi NDA lam hi chon seat in sem chungchang le candidate chungchang khan newan nei tlem zo kani amaro chu eptu lampang tangrual sarkar paithatura tangrual Congress te RJD te left party kanti communist party hotero chu ti hian candidate anin set thua nok tamaya henga a hian an tanrol na hian an tangrol thiam tok lo ti chu thil lang chiang takanita ani ti chuan kan han soi zelna po eptu tangrol te hi an lung oilo na langsar deuh pakhat chu Congress lam hian RJD te hi Bihar party lian tak ni ma sela Indian National Congress chu India rampuma party lian tak an ni wangin tiat pui ena han en kha an thei mang lo ani chung te ni wang chuan RJD lam hian Bihar na chung kan lian bera lo man ti boxia chu wang tak chuan an party roi tu te jesi eda fa hian eptu tangrol por mahagat bandan hian chief minister candidate
min puang ro se ti kha adu dana nia ma se congress lam hian chief minister candidate ta nan puang du boxi lawa chung ang chu an party zinga an ho tu pa te si ada fa chief minister ni nge tir tum kha an omma bang an no wang khan congress lamina chief minister candidate ta na an pon pui si lo wang hian khineu neu kha chu a om lo thei lo ni te point a lo lang ta chung te ni wang chuan te si ada fa hian tun mai chawa hian congress lam hi angai pui mo lo lui chhovela chung ang te chu an boruak ni wangin hetia congress party observer asok gelota congress boina chingfel thiam le an sang hlui an veteran hianin te si ada fa va kom hian va minzong em ti chu thil hriat thiam har tak te po lo ni vetani Bihar hian muslim pol AIMIM te po in candidate tur list hmasaber somni panga an puang toa thil dang dai vetak me chu muslim party nia hriat thin AIMIM te hianin muslim ni lo pani candidate an nei ve do na chuta chuanin AIM ho tu pa Asauddin Oyaisi chuan Bihar hian candidate za an nei tur thu soya hetia muslim ni lo candidate an lo nei to hi state dang apon lo practice to thina Uttar Pradesh ate Maharashtra ate po AIM hianin muslim ni lo candidate an lo nei to thina chuta chuan tun tuma Bihar muslim ni lo candidate panian han tel ve na chana po hian hemin nam noi nung dalit anti te tribal adivasi anti te tin engeni nam noi nung dang te po an hip theina tur le an ni poina an vote trai lo na turin muslim party ni retrin AIM te po hian muslim ni lo candidate hi Bihar po hian an nei dona chung chu thil engeni dang dai ve tak la India ram election po chanchin bengver takte alo ni wangin kan han soilo thei lo wa chan chu India rama muslim malkhai anga party lian pera soi the ni AIM te hi anni hi Telangana state Hyderabad khopui tangron ding chok an ni a India le Pakistan an han indana Pakistan a pem ve du lo Hyderabad nizam noyom muslim khom te tana party in din kha atira chuan ni ti hian an lian chauze la state sang aten in zar phara ti chuan national party angin an kal ve ta ti chuan tuntum Bihar in thana po hian seat za chu an tum dona sit somni panga candidate an siam ta Bihar in thlan nung bera po khan AIM tihen MLA parukan ya ma se an van duaya an MLA pali te chuan Rashtriya Janata Dal an zom sana amai ro chu MLA pani kha chuan rin takin atop thlengin an party khan chu santalawa chung te ni wang chuan MLA paruk lo nei to kha chu party te takan ni big lo ti Bihar po hian alang chiang ve ani tuntum matan chu gandu tok le photanga kan video ron siamte min lo ngai hlut sak thina kan lom ma share dar na konga te khan min lo share dar sak le turin kan som chowa tin kan channel la subscribe lo te point min lo subscribe sakola channel subscribe kan ti hra thiau lo tap takin lo omnin kan lo hria YouTube pa hetia han en peya kan video ronda noya subscribe ti inziak aduma avara inziak ka inlam muthei ni chuan kan channel hi in la subscribe lo ti na ni ta subscribe to chuan subscribe ti ka hmu tu rom lo chu wang chuan subscribe ti inziak lam mu zong zong ka chuan lo va met keu turin kan som chowa tin hei ba ka hian comment lama te po in comment thatak tak te kan lo share thina kan ta na ngai nomin min ti phur tu ni thina khongai taka comment tur point kan som chowa tin likes ti ko jung puilam kha lo met tur point kan som boka cho